Aw vawiin hi ni 27 thlariat 2023 ih Sunday a ni a vawiin hian pi ngai leh a fapa lala leh pa enga tur tlang te nupa nen kan panga in Thenzawl Thenzawl phaipui kanan Pathian biak inpui ram Zofate Pathianin biak inpui ram tura min pek tlawh turin hei kan kal mek a tunah hian kawng peng atangin hei pingai pawh a hmuh duh em em an ni hi umm Meghalaya lamah hei a fapa la la hi a transfer tawh dawn avangin an kal hmain tiin a ram leilung hrim hrim hi tlawh a duh avangin ah i rah chin i ram a ni ang tih number ah Lalpan hei vawiinah hian a hruai a ni a chumi chu kan va tawiawm a ni a hei a pitar tawh a kal hlei thei lova mahni ke ngei a rah a tul a ni tiin hei kan han kal a helai kawng phei hi ah main road pangai a la nih loh vangin motor car hi ah khua te ruah a sur nasat em avangin kan lut rih thei lova tihian ah han kal tum tal ilang chuan a kal thei tho ang a mahse engemaw chen kha chu saw lai thleng chu kal thei tho ang a mahse ah tihian ke a fight a tul ania nge kan tia chutiang chuan ke in kan han kal phei bek bek a ni. Tihian a kal teuh teuh mai a kal inchhung aw inchhungah inchhung inchhungah pawh kal hlei thei lo kha nia mahse hei Pathian Zofate Pathian biak inpui hmun ah ka rap ngei ngei a ngai a ni. Kan transfer hmain a ti a tihian tiang nen tiang hawl chungin tihian kan han kal mep mep a ni vawiin hi ahh sunday pathian ni te kan ti a sunday a ni a tihian kan han kal mep mep a ni. Ruah sur nasa em em a vawiin hi a han meuh lo va mahse chuti chung chuanin ruah sur chung chuan kan kal mep mep a ni. Lal khawmaw pakhat kha kan ti ve nge. Umm e kan la kal teuh dawn nia e khang i i i i kaihza tha i ke i i ke i ke tan pawh khan maw chakna a nih a nih phah hial ka ring umm damna. Umm. Umm kawng hi a chirh a diak em em a chuti chung chuanin ah Pingai Lalpan a hriat tir dan hi a ropui tak zet zet a ni umm umm ruah sur chung mah ni se inchhungah pawh kal hlei thei lo tiang nen tiang hawl nena kal kha Zofate Pathian biak inpui hmun tur buatsaih a ram pek a nih tawh hi a dai hrim hrim a ke ngei a va dai hrim hrim kha amah a lan tlat avangin chuvangin i rah chin i ram a ni ang tih ang khan vawiinah hian ruah sur chungin nihliap khumin kan kal a ni umm lalpan lalpan a hruai a ni umm. Bek bek mai a umm tiang hawlin hei a chak ni dang aiin a chak zawkin ka hria umm umm a hmel hrim hrim han en pawn umm khilai leilung kan han rap atang khan hallelujah a pe nghal thak thak mai a ni. Umm hei ruah sur reng mai a ruah sur chungin kan kal bep bep a ni Pathian Zofate Pathian biak inpui hmun a hmun hi ah la a in hi sak la ni lo mahse a hmun laihzawl a ni tawh a aw chu chu a hmun hrim hrim pawh varah kha thil tum tlat a ni hemi ah hian tah hian umm umm I i ha tawh em ka nu? Aw kha lamah khan kal tur aw. Helai thleng kha chu kan kal thei kha ka ring deuh hlek a car khan aw aw duh leh englo lamah motor kha i va hruai mai dawn nia aw umm chuan chu ka nu kha a ha lutuk kha ka hlau a aw. Umm. Aw tlangah khan la ding ila la chawl ila maw aw helai atang hian maw ka nu ah zofa te Pathian biak inpui ram kan lut chiah ania aw umm hei hi keimahni ina kawng kan sial tawh ania maw umm aw tah khan a chhuk zawnga kal char char tur a ni ta maw umm. Ngawi rawh aw la ding la chawl rawh la chawl rawh umm helai atang hian ih lung lungphun visit duh te leh helai mual hrim hrim nakinah ih la visit duh te tan helai atanga khilai tlang lungphun na thleng kha rope way kha la la siam tur tih a ni ta maw chu chu ih ruahmanna aw a la lang lo hei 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 khang hnim khan a eng lo va a hma kha chuan heng lai hi kan sam fai vek a maw siam lai khan a lang thei a mahse a lang lo a nih hi tunah rih chuan aw tah hian kan chhuk thlang khutah khuan hemi kawng zelah hian maw ah umm tunah hian Zofate Pathian biak inpui ram kan thleng nga hei kan han kal leh zel a kan kal thei a kal thei chin chin kan han kal anga hei a hnim te pawh hi lo hnim tawh em em mai a hei ah inthlan tih avangin ngaihsak a hlawh leh vak tawh lova helai ram hian ah chan chu Zoram thar Zofate lairelna inpui pawhin Tun sanghnih 23 inthlanpui hi hmachhawn an tum ve avang khan helai hi ngaihsak a hlawh leh ta chiah lo va. He inthlanpui lo awmah hian Pathian Lalram sawrkar a lo din thei nan tiin aw beipui an thlak ve a, tihian kan han kal a ni. Hei ruah hi sur chup chup reng a. Hei an nufa in an in kai a ruah sur chungin ka in thla thla te lo lak ka duh bawk sia umm umm tihian a kal chak thei lo a tiang hawl nena kal a nih avangin tihian thla ka lo la a a hmun Biak inpui hmun tur chu kan thleng tep a, umm engtin emaw amah hian a la fight pei ang emaw hei a rawn kal zel a, khua hi han tha siang chuan heng lai te pawh motor a kal thei zel kha a nia mahse motor hei ruah nimin rini atang khan rini pawh khan nilengin ruah a sur a hei vawiin pawh ni la lang lo a ruah a la sur char char a ni umm. En rawh maw ka nu? Aw khu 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 lai khu biak in pui hmun tura laih zawl chu ni ta khu khu. Aw kan nu phak hallelujah Lalpa kan lawm e en tha tura min dah. Aw khulai khu aw helai hmun khu biakin pui hmun tura laih zawl a ni ta maw? Nge a hmun khu hei kan thleng thla tep tawh a ih nge ih rap hrim hrim kha i la duh em? A hla vak tawh lo va a hla tawh lo va a hnai tawh maw a hnai chu aw heng lai te pawh hi a lo ram vek tawh a ka kal khat tawh a kei pawh maw. Khi khi tak hi lungphun chu ni ta a aw a mahse a in ringawt kha a hmuh theih a maw khi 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 ta mi khi aw tah khian kawng motor in kan tlan chho ta khi lai khi a ni ta maw aw hetah hetah vek luh a ngai a maw umm a hnai aw a hnai tawh a a hnai tawh a umm hei a tum ruh telh telh a nia a nungaih hi a tum ruh tak zet zet a ni pitar kal hlei thei tawh lo tiang hawl a tiang hawl chungin vawiin ah ka pazai chhawn a te leh midang te pawn hei ah youtube ah kan lo dah ang a an lo en zel ang a ah pingai hetianga Pathianin a hruai dan hi a ropui tak zet zet a ni. Ruah sur chungin hei nihliap kan khum a, tian tiang hawlin a fapa in a hruai a, chuanin helai Pathian Zofate Pathian biak inpui hmun leh ilo ram hi hna kan lo thawhna leh kut kan lo thlakna a nih vangin a chinchang ka hria a, keimah pawh chumi vang chuan vawiinah pawh hian kawng hruaitu ah Lalpan min hmang a, hei ruah sur reng a ni. Ruah hi sur reng a ni hliap kan khum a umm hetiang anga Lalpan tum runa a pek hian eng emaw awmzia nghet tak a nei ngei a kan ring a ni. Chuvangin ruah sur hnuaiah pawh ni se ruah sur karah pawh ni se kal beuh beuh mai a ni. Tiang hawlin a ropui tak zet zet a ni. Pingai hi sawi leh sawi hnu a pian leh murna hmanah interview na ama chanchin a testimony te pawh kan channel ah kan lo ti chhuak tawh a. A pian leh murna a pianna hi Manipur khilai Sakawrdai piah lawk Tuiruang ral Patpui hmun Vangai bial kan tih tuna Phirzawl district lo ni ta khi a ni ta a. Khi khilai khi a pianna ni ta chuan Churachandpur-ah an pem chho va, chuanin Churachandpur-ah zia mak tak tak ten Krista saruakna kha a takin ama nunah hian a thleng a, a in leh lo, aw a in leh lo ka tih a bungrua anni chu in leh in tur ei tur pawh sin tur pawh nei lovin an thawmhnaw zawng zawng mi rethei te lak turin ka inpek tur ka hre lo va, mi rethei ten la rawh se ha rawh se. Hmang rawh se tiin an ni chu saruakna ah chuan an thawmhnaw zawng zawng pawn an dah chhuak vek a, chutianga Lalpan a lo hruai chu a ni a. Chuvangin helai Zofate inpumkhatna hnam kan nihna anga divide and rule policy hmanga min lo then dar then dar a awm ta te Pathian mi Pathian hnam thlan Zofate Israel thar lo ding mek tur ni hnunga hnam thar lo ding tura te Aaa tu pawl bik tih awm lova pumkhata kan awm Pathian kan fak ho na tur Zofate Pathian biak inpui hmun Thenzawl phaipui Kanan phaiah tunah hian a ke ngeiin a takin a live in rinna in ramtiam chu a pana tih ang khan vawinia hian rinna in Hei tiang hawl meuhin a kal bep bep a ni. Umm hei a hmun kan thleng tep tawh a helai hi ah khilai Zofa te inpumkhatna hnam lungphun kan buatsaihna tura brick ah brick kan rawhna hmun kan thleng tawh a ni aw. Aw helai khulai zawl khu brick kan rawhna hmun zawl a nia umm ngaih rawh aw. Umm aw helai zawl vel hi brick kan rawhna hmun a ni a ah heng lai hi ah hna kan thawhna hmun te nia kei hi chuti lutukin brick rawh lai hian ka va kal hlei thei lo va ah tam tak chu a riak ten an va kal a ah aw chu hmun chu hei a lo hnim tawh hle a phai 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 phul a tam em em a. Hei tuihawk tuite luang nasa hei chumi chung chuan ruah sur chungah. Pingai hi helai hmun hi ka rah ngai tlat mai ni a ti a. Vawiinah hian khawvel mihring ngaiah chuan a at thlak dawn hle mai a ni. Mahse Lalpan a hruai miau avangin a fapa in thu awi takin a kar in a hruai a, vawiinniah hian a kawng hrilhtu kawh hmutu ah keimah min hruai leh zel a, a ropui a ropui tak zet zet a ni. Umm a hmun kan thleng tep a umm aw heng lai hi kan report lawk ange heng hi brick kan rawhna tur lei kan suakna lei kan lakna hmun a ni a heng hi heng laiah hian kan chil a lei lei kha kan chil a ah chuan heng laiah hian mistiri pu Lalkama kha a mistiri a ni ta heng laiah hian kan pho ro a saw laiah sawn kan rawh a umm heng lai thing vel hi kan la a ni umm aw lei aw kal zel kawngah khan kal zel a ngai aw Pathian biak inpui hmun ram tur chu saw lai saw a ni ta a a hmun hi laihzawl ringawt a la ni ta chuan a chhak khit a tlang ami khi Zofate inpumkhatna hnam lungphun hnam sawm leh hnam hnih Ih a khaikhawmtu bik a hmar ang zawng a paite a tha do a lai tih ang te a lusei tih ang chi te a khaikhawmtu hnam pahnam hnam sawm leh hnam hnih hming ziakin lungsawm pahnih phun a lo ni tawh a chungte chu kan tlawh thei eng emaw vawiinah hian kan han kal mek chu a nia hei ruah hi sur reng a han lo hrim hrim a tian tuihawk nen mihring ngaiah chuan thil ak thlak tak a ni. Mahse ruah sur karah pawh ni se kal a ngaih tlat avangin ti hian ruah hian min dang lo a nih chu. Chuvangin vawinia ruah a sur ruah sur chunga kan kal na chhan pawh hian Lalpan min tir ngei a ni. Eng nge nungai hi Lalpan a tir ngei a ni tih a lan na a ni. Ruah a sur em mai kal lovang pawh a ti lova. Ehe ruah a sur hian Lalpa min ko na. Lalpa min hruaina a ti chiang zawk a ni, a ti daih mai a ni. Chuvangin a ropui, a ropui tak zet zet a ni. Vawiinah hian khaw that vanga kal kan ni lo a, khaw chhe chung pawh khan Lalpa kohna avangin kan kal a ni tih lai kha kan sawi duh ni chu. Umm, hei Pathian biak inpui hmun kan thleng tep tawh a, kan thlen hmain thil awm dan helaiah hian sawi duh lawk, hrilh lawk. Aw han hrilh hriat duh ka nei leh a chuanin ka lo va kal hma nge umm aw heng hi dil te kha a awm ta a ni hei dil mawi tak a awm ta heng chungchang thu hi kan hrilh dawn a ni umm aw la chawl rih la maw ka nu ah i hah lutuk anga tikhan la chawl la report kan nei lawk ang umm hei hi phaipui kanan na. Lui lo luang kha chu a ni ta. Hei hi Pathian biak inpui helai hmunah hian rem a ni ang a, chuan helai hi ih pool angin maw swimming pool angin dil mawi tak siam a ni ang a, chu chu baptisma pool tur a ni. Khawi ram foreign atanga rawn kal ho pawh kha helaiah hian Pathian biak inpui chhungah khan Pathian Lalram thu kha Eden atanga Kalvari thleng kha Chanchin kan sawi nga tah chuan helai hi i baptisma pool in a awm dawn ta a ni chu maw? Aw, Isua hmingin baptisma kha kan pe vek dawn ta a ni chu. Aw, chu chu helai hi dil mawi takin kan la siam ang a, chung chu tunah hian engmah a la puitling lo a ni chu maw? Umm, chuan sangha te ah chi hrang hrang te pawh khawi a ni bawk ang a, umm, chuan aw. Tihian hei Pathian biak inpui hmun chu kan lut kan thleng kan han thleng tawh a ah pingai lo luh lai mek hi thla kan lo la dawn a ni umm tunah hian pingaiin a tlawh duh em em a ke a rap duh em em Zofate Pathian biak inpui hmun tur laihzawla awm mek chu rawn rap tan mek a ni umm. Umm tikhan a hmun hi a zau a maw tihian aw ka hre lo khawi lai nge i duh na aw aw awle a pheikhawk hi a pheikhawk hi a phelh ang a a ke tak ngeiin rah a tum a ni ah mahni ke ngei a rah kha. Umm i rah chin i ram a ni ang tih number ah khan aw tikhan ah pi ngai hian a ke ke lawngin a rawn rap ta a ni umm umm tikhan lo kal a tunah chuan Pathian biak inpui hmun turah khan aw hetiang helai area zawng zawng hi a ni ta maw umm aw. Umm heng lai vel kha aniang a khalai velah khan umm aw helaiah khan ding la ah kha thing tiak khiang thing a tiak kha khami thing tiakna bulah khan hei khiang thing a phun a ni lo a lo tiak a nih kha khiang thing eh ah aw khami bulah khan thing tiak bulah khan aw tui sawi dawn nia aw aw. Hallelujah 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 Pa Abba ka Pa thianghlim kan lawm e heti lai mi zawng zawng i mite kalkhawmna tur biakin hmun kha min rah tir avangin i hnenah lawmthu ka sawi e hei biakin sakna tur a awm hma khan Thenzawl ah khan thingah ruah sur an tia TV ah te kan lo en a he thil mak awmna chuan thil eng emaw chu a lo awm ngei ang tih ka lo ngaihtuah ka lo ngaihven a khatah khan Tuna heti lai biakin sak tur a ti hian e heti lai chu mi mi mal ta pawh ni lo a, pawl ta pawh ni lo a, pa thiang mite tan eh lian taka duh mi sak tur an ti a. Khatah khan kan Lalpa ka mite chu huang khatah ka dah ang a, vengtu pakhat A tih kha lo lang che e, heti lai hi Lalpa'n a mang dawn a niang. Chuvangin varapang kan tia kan tumna rei tawh lutuk. Mahse kan kal thei lo, kan kal thei lo a, tunah ruah sur lai tak hian kal loh theih loh tur hian chance kan hmu tawh dawn lo kan tia kan kal a, kha kha Lalpa rem te ni. A tirah chuan thla thla thar a, thla thar zawh chuan a lo lian deuh anga ruah te a chat tawh anga nuam ang kan tia kha malak Kha ai mah hian hei nimin piah leh nimin leh vawiin kha ruah kha sur char char a, mahse Lalpa'n min thuai thleng tho tho a lawm, Lalpa chunga lawm thu ka sawi a ni. Kha bakah min hruaitu turin hei Pu Enga dul tanga mi a awm a, hei amah kha chak lo a kal thei lo a, mahse motor ah khan thut sain min thuai dawn a, kal ang aw kan ti a, khati lai khan Paula kha kan lo hre lo a. E amah chu ka hriatna rei a mahse heti lai a hriain ka ring chuang lo ka sawi hian aw khati laia lungphun te chu keimah ni nen kan siam alawm a tia ani chuan nangmah hian i hre zawk ang chu min hruai la ka tia aw ni e tia hei min hruai turin a hah em em pawh hian a rawn insiam thei ka lawm em em a vawiin tunah pawh kan chhakah kawngpuiah motor chhungah khan Pu Enga leh Pi Saipari hian min lo nghak a ropui ka ti an lo kal thei lo a ni chaw ei tur pawh hian motor Tang hian a chhuak thei lo a, motor chhunga ei min pui te chu a ropui a nia, ka lawm lutuk a, kha bakah khan ka fapa hian min mial mial loin min kalpui a, min kai a, heti hian Paula hian thla te lo la, hei hi a lawm keng nge keng lo pawh ka hre lo a, mahse rawn keng a, a lawmawm ka ti, Lalpa vang, Lalpa zar kan zo nia, Lalpa an phal lo se heti laiah hetiang kan kal thei dawn lo a, ruah sur mahse maw an diak te reuh te pawh chhuah pawh an phal lo. Tuna kan kalna chu rei tawp a sei tawp a nia. Paula khan a ti ropui lutuk, Ka nu, i kal theih loh pawn ka paw mai ang a tia, min paw zo chuang dawhin ka ring lo a. Mahse puak pawh ang ama kha kha Lalpa min duatna leh Lalpa'n min ngaihsakna a lang ka tia, lawmawm ka tia. Tuna hei a leilung kha ka ke hian ka rap a, ka rahna chin a Piang Lalpa'n min pek a tiam sia, i ram a niang a ti leh nghal a, ka ram tur a nia vang. Lalpa chawimawiin awm rawh se, Hallelujah, Lal a ka thusuah kha dawng ngai si lo a ka ti a, ka lawm em em a, lawm thu ka rawn sawi ni e, Paula chungah leh ka fapa chungah leh Pu Eden ten an hre phak lo na, Pu Eden te nupa hian kawngpuiah motor chungah min nghak a ni, a lawmawm e, Lalpa ropui fakin awm rawh se, ruah te min, ruah te nen kan kal a, kan tam tho keimahni chauh kan ni lo a, ruah sul chet chet a, khang te nen kan kal ho a nuam tawp. Hei le ka lawm e. Umm tihian ah Pathian biak inpui sakna tur hmun zawlah ah kan han ding a tihian kan han kal mek a ah sofa te inpumkhatna lungphun ah kan han tlawh leh dawn a ni ah Pingai hi Lalpan a ko tak tak a tir tak tak a ni tih hi. Keimah ngei pawh hian ka chiang khawp mai. Hei, Pitarte inchhungah pawh tiang hawla kal hlei thei lo an fate ten pawn a chhuah pawh an phal lo va mahse amah hian ah kal tur thu a dawn tlat avangin chu chu vawiin ah ni 27 Pathianni 2028 aw 2023 ah hian helai hmun hi kan kal a ni ih hei ruai hi sur reng bawk sia umm hei a hmun hi a zawl a zau a lian a kan han en a kan han en ang khan ti hian umm thian piah pingai hi ah Lalpan a tir tak zet a ni hei a fapa hian dawh thei takin umm tihian a hruai zel a ah kei hi a kawng hrilh tu atan khan Lalpan min hmang ve ni chu ah kei pawh Lalpa mite in lanna ah lang thei tura Lalpan min lo ruat ve zel mai hi ah a ropui ka tia ka lawm tak zet zet a ni hei ah kan han hnuchhawn deuh tawh avangin hnuchhawn han tih ah khan ah hmachhawp a nih lai rengin han chawlh lai lawk te avangin a kawng te pawh hi a hnim ta khawp mai a kha nichinah pawh khan vangvat vangvatin ka mal ah a lo kai a ka kekawr chhung a lo lut bawk a thla ka lak laiin mi zer chhen mai bawk sia umm kan han man a kan han paih a he helai mual hi sawi leh sawi hnu vangvat hi an tam em em a helai a mak phaipui kanan ram hi hna kan thawh lai te khan hnimah kan va lut deuh hlek chuan vangvat hi kan kai teuh zel a ni chuvangin vangvat ram deuh hlekah ka ngaih nia a upa ten an sawi thin kha vangvat tamna ah chuan vangvat tamna chu ram tha an tih thin kha aw vangvat an tam em em a hei khawmual tha veng vawng nen Ni se han kal ila chu a chak awm a, mihring duh thlanna ah chuan mahse Lalremruat hi eng nge ni tih kan hre phak si lova, ruah sur chung hian a pingaiin helai hmun hi a tlawh hi ngai tlat mai ni hi. Heng te hi a ropui na a ni, tiang hawl nen tiang hawlin a kal tlat mai a ni. Hei han en ula ruah hi sur reng a tuihawk hei luang hem hem reng a ni tihian nihliap kan khum a umm. He khai heng lai kei pawh ka tlawh lo na rei ta khawp mai umm umm kan thianten khilai tlang lep liamah kawngpuiah khian min lo nghak a pa enga te nupa an nia a pa enga hi a kal thei si lo va motor ah chaw ei dawn pawn a chhuk thei lo va umm motor chhungah chaw an pe a chutiang chu a ni ta a helai thleng thei zia zang a ni lo va umm hei pingai chu tiang hawlin. Fight tang tang a nih hi. Aw i ha i ha em ka nu i ha maw ha lo maw aw umm ha pawh a sawi thei lo a ni a tul ve ngang a ni vawiin ah hian ka nu hian umm helai ram ka rah hian i rah chin chu i ram a ni ang ti tlat. Si a chumi number ah chuan Lalpan a ko ve tlat a ni. Hah tak chungin helai ram Lalpan a lo chhinchhiah ziah ti ropuitu ti langtu a ni. Umm umm a ropui tak zet zet a ni. Khi lai tlang piah atang khian ke in a la ra kal char char a ni. Inchhung dungah pawh tiang haw lak vak kha vawinia hetiang heng heng anga. Heti chen chen a thui a kal theih hi Lalpan koh loh ni seng chuanin a kal dawn hauh lo mai. Lalpan Peter tiang hawl pawh helai hmun hi hruai thleng tlat mai a ni, a ropui a ni. Umm haw leh lamah thlawhna in aw. Umm umm hei a ram chhunga thei aw. Aw hei hei sunhlu kung a lo ni a hei kan lo a a zar pakhat kha tliak a aw khu khu lian an aw aw kei pakhat min bar bawk ang amen umm kei pakhat a le umm umm lian nen kan pathum in umm a ram rah kan ei umm ram rah ei hmasa ber ber te kan ni umm. Umm a tui tawh khawp mai umm hei helai hi sunlu tam em em a hei a lo rah thlih thliah a ni umm umm kan ak ang kan ak hawng ang haw lamah umm umm. Umm hei tlang a rawn hlen chho mek a e hai zofa te lalpan min hruai mek a ni tih a lang chiang khawp mai pingai pingai kal tlang hian zofa te hi pathianin min hruai mek a ni tih hi a lang chiang khawp mai chumi ni ah chuan an tha te pawh kha tleirawl tha angin a ti chak ang a a ti a vawinia hian inchhung pawh pel hlei thei lo kha zofa te pathian biak inpui sakna hmun tur peng atangin hei zofa te inpumkhatna lungphun tlang a a fight chho dawn a ni lalpan a hruai mek a ni umm umm Pathianin aw Pathianin eh Pathianin Zofate min hruai mek a ni tih hi a lang chiang tak meuh meuh a ni umm kan theihna pawh ni lo ka chakna pawh ni lovin ka thil tih theihna pawh ni lovin a ti ka thlarau zawkin leh a tia Zofate hi Lalpan a thlarau Miracle thil tih theihna thil mak hmangin min hruai mek a ni tih hi aw a lang a lang reng mai a ni umm. A hlen tep tawh a ni fight ngar ngar mai a keimah pawh ka hah hle a ni mahse kum upa lam tawh kum sawmriat lai an ni tawh mai thei a kum zat hi ka la zawt lo a nungai hi amah ngei ka sawi tir dawn a ni. Umm sawlai hmunah sawn amah ngei ka sawi tir ang Zofate inpumkhatna lungphun hmunah sawn umm hei tuna ka lo dina ka lo nghahna hi a tlang Zofate hnam lungphun phunna tura laihzawlna hmun a ni tawh a chumi zawl chu a rawn hlen tep tawh a he vawiinah hian ni e keipawh ka hnukin mi ul. Zofate Pathianin min hruai dan hi pi ngai kal tlang hian he Pathianin min hmuh tir a min hriat tir a ni. Umm chuanin ka nu hei kan hlen chho tawh a saw saw a lungphun chu ni ta maw umm tikhan kal zel la umm. Hallelujah lungphun na hmun min hruai thleng tu ka pa Jehovah kan lawm e aw ka pa thianghlim kan lawm tak meuh meuh a ni. Chak lo te chak mai ni. Chak lo te pui thin. A chak te karna pawh chak lo pawh hruai thleng tu a inang reng lo. A chak leh chak lo sawi ngai lo. Hruai tu a chak a chak a chak a khan min hruai a. Hei a lo hnim tawh em em mai a chuan chu tunlai hian thil dang buaipuiin a ana em a Pathian Lalram sawrkar a lo din theihna turin Zoram thar aw Zofa Zoram thar Zofa te lai relna inpui pawh a inbuatsaih nasa a helai hmun pawh hi hei a hnim a lo hnim ta em em mai a ni. Hei in buai kar hian hnimin a lo a lo liah khuh a nih kha. Aw hnimin a lo hnim tawh em em mai a ni. Chuanin lal i khumi pakhat zawk zawk a mawni khuan chahbi awm anga maw la chhuak la chuan hawng la chuan kan lut dawn nia. Aw a khawi zawk zawk nge ka ka hre lova maw chahbi awmna tur kha. Tah khan a awm em? Aw tikhan hawng la umm. Hei hi umm helaiah hian hei hi Zofate lungphun chhan maw Zofate hnam lungphun umm a san zawng fit sawmsarih Zofate Zofate hnam lungphun san zawng hi aw fit sawmsarih nakinah kan chhiar ang a hei kan hawng aw hei kan hawng mek a aw va lut rawh le ka nu aw ngawi rawh aw sawt atang sawn aw awle hei umm nungaiin Zofate umm. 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 Aw. Aw khuh tur a nia khang kha maw. Umm. Aw. Aw. Hallelujah Lalpa heti lai min thuai thleng a ka va lawm tak em min thuai thleng tu kan Lal Jehovah chu fak ve chawi mawiin awm mawlh mawlh rawh se Hallelujah min thuai thleng tu a hmanrua te hei Paula leh ka fapa heti lai kawngpuia ka unau te nupa Pu Enga te nupa hian a nupui Saipari nen min nghak a, min nghak an hmanhmawh tawh aniang tiin kan kal a, rei tawh khawp mai in la haw dawn teh an tia, kan haw tep tawh anmahni ta tur pawhin suat lut te kan hawn sak a, a rah ei ve tawh ang. Hallelujah Lalpa chauh lo ropui le a a vai hian Lalpa chuan ropuina zawng zawng chang rawh se sak deuh hunah pawh ama ta ni dawn avangin amah chauh ropui rawh se sak te kha lang chu miah su ru. Hallelujah kan lawm e Lalpa. Aw hei hi ding reng ang che kumkhuaiin ding reng ang che. An lo ning tawh ngawt ang. An ning tawh min tawh lo. Thaw nai min thawk tir rawh kan duh kan thian te keimahni chu pawi lo a. Hei hi Hallelujah Lalpa'n Zofate hnam in pumkhatna lungphunna hmunah min dintir tawh a, kan lawm a lawmthu ama bulah kan sawi hmasa a ni. Kan lawm tak meuh meuh a ni. Hei hi keimahni chauh a kal ni ta la a ral a kan va thlir mai. A ral a kan va thlir ang kan ti a. He rah lo thir tun ni mai la, pawl a lo lo kal lo se chuan kan va thleng thei lo ang a hmun pawh kan hre lo a, min kalpuitu tura eh min kan sawm a min min rem min lo tihpui pu enga te nupa dul thlang a awm te pawh hian min zui a mahse motor ah te a chhuk theih loh a tunah kawngpui a motor a min nghak a hei ka fapa leh pawlan min hruai a heti laia kan chho thei ta kan awm a awi chak vang ni loin Kan chak vang ni loin Lalpa thlarau zawk hian heti lai min hruai thleng a, kan lawm tak meuh meuh a ni. Chak leh chak lo thu a ni loin min hruai chu chu a chak reng avang khan chak leh chak te hruaitu leh chak lo te hruaitu a inen ang reng avang khan kan va rap thei a nia, kan lawm tak meuh meuh a ni. Thanga biakin sakna tur chauh kan thleng mai ang, kan kir leh mai ang kan tih hian heti lai hi min min thlenpui leh a, a fai hian min Kal tir a, a vai hian min rah tir a, ka lawm tak meuh a ni. In pumkhatna ngaisang chu leh duhtu kan Lalpa Pathian Jehovah chu fak leh chawimawiin awm rawh se. Mi zawng zawng pumkhata huang khata dah a, a vengtu pakhata dahna tur hian min siam sak turin ka ring tawp a lawmawm ka ti, ka lawm lutuk. Hei min hruaitute bulah pawh lawmthu ka sawi ni nghal rawh se. A ngaithlatu zawng zawng pawh a tharin Lalpan heti lai kan varahna atang hian malsawmna lo pe vek rawh se tih ka duhsak na ka lan a che. Aw aw a lawm khawp mai ngar aw ka nu i helai hmun hi i hruai thlen in i awm ta a i i kum zat ka zawt ang che ka tia aw kum i mihring kum chhiar danah hian kum engzah nge i nih ve tawh hrim hrim. Kum 75. Ka Jubilee ve tawh alawm. Kan inneihna pawh kum 50 Jubilee na a ni a maw March thla kha. Aw hei kum 75 ni chung tawhin nachina kan sawi comment ka siam ang khan ke pawha inchhung dungah pawh kal tha hlei thei lo kha Lalpan khitah golf course kawng Zofate Pathian biak inpui kawng peng atangin helai hmun thleng hi Lalpan ama ke in a kal tir a ni. Pathian fakin awm rawh se. Amen. Aw chu chuan enge i pi Nungai kal tlanga Lalpan vawiina thil min hmuh tir chu Zofa te hi Lalpan min hruai zel a, chakna vang leh thil tih theihna vang ni loin a thlarau zawkin Lalpan min hruai dawn a ni. Ram ropui a tiam Kanan ram thar chu min luah tir ngei dawn a ni. Rinna in min kal tir anga huai takin Pathian fate nihna angin ni hnuhnungah ama ropuia a lan theihna turin Lalpan Zofate hi min buatsaiin min hruai mek a ni tih lai kha min hmuh chhuah tir avangin ropui ka tih a chulai chu kan tarlang a ni. Hallelujah. Eng emaw i helai kan thlen tak sia chuan helai hi tawngtai te kha Pathian hnenah lawmthusawi tawngtai te pawh kha maw han nei ila tiraw? Mahni chauh ni lovin kan pathumin kan pathum teh khan maw Pathian hnenah lawmthu sawi ang aw. Hallelujah Amen Lalpa kan lawm e. Vawiin niah hian Lalpa i mi hruai dan hi Lalpa ka ngaihtuahin Lalpa lawmawm ka ti. Hei Pingai kum 75 meuh pawh Lalpa inchhung dunga ke a kal Mumal thei tawh lo pawn pawh chhuak kha thei pawn chhuak thei lo kha Lalpan helai hmunah hian kal rawh, i kal chin i rah chin chu i ram a ni ang tih number in helai Zofate in pumkhatna lungphun tur leh Zofate Pathian nangmah chibei kan bukna hmun tur biakinn pui te a hmun leh ram chu tlawhin vawiinniah hian Zofate in pumkhatna lungphun hmun Lalpa min hruai thlen avangin kan lawm a lawmthu kan hrilh che. Zofate hi in pumkhat tura Lalpa i mi kona, hmelma ina min beina, divide and rule policy hmanga min then darh ta, kum sang tam tak then darha kan lo awm tawhna zawng zawng kha bul thuhmun bul pakhata awm leh tura leilunga Lalpa nangma body i ropui lan chhuahna tura Khawvel eng ni tura i mi kona leh i mi buatsaihna anga kan din chhuah theihna turin Lalpa vawiin nia helai kan kalna hmun kan kal te pawh hian Lalpa awmze thuk tak a nei a ni tih Lalpa min hmuh tir a, ropui ka ti a ka va lawm teh lul em. Lalpa Zofa te hi unau ni si a lo in do a, a lo in hal thin te, a hmelma ina a nasa taka unau mi lo insual tir tawhna zawng zawng Zofate in pumkhata kan awm leh theihna tura i ropui lan chhuahna Zofa hnam chi peng zawng zawng hming ziaka helai hmunah lung 12 Israel hnam 12 ang khan Zofa Israel chhungkua Lalpa hnam 12 Lalpa lungphun buatsaih a lo awmna hmun min hruai thlenga ropui kan va han ti em? Pingai pawh ama chakna ni reng reng lovin, ama thil tih theihna vang ni lovin, an thil tih theihna chu an motor, an hausakna leh an ropuina pawn a tlin e, mahse chu motor pawh chu Lalpa i kal tir thei tawh lova, i chawl tir a, i thlarau thianghlimin i chakna avang zawka hruai theihna kan awm theihna turin vawiin ni ah hian helai hmun hi min hruai thleng a ni. Mihring ngaiah chuan ka nu hi Ka nungai hi hlai hmun hi a thlen thei ka ring lo. Mahse Lalpa nangman nangman i hruai tlat a nih chuan a thleng ang tiin keimah pawn ka thinlung a chakna, huaisenna, confi-na min pek avangin Lalpa ka nu hi khilai hmun khi a ni tawh a, i kal thei angem, i thleng thei angem tiin ka zawt thin a, aw ka thei ang Lalpa chakna avangin a ti zel a. Chuvangin Lalpa ama chakna ni lovin i chakna vang zawkin a thlen thei tur thu min hrilh a, vawiinniah hian nangman i chakna vang zawkin helai hmun hi i hruai thlen avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh che ni. Chu chuan eng nge min hriattir? Zofate hi kan chakna kan thil tih theihna vang ni lovin, kan ropuina vang ni lovin min hruaitu Thlarau Thianghlim Jehova ropui avang zawkin min hruaitu avang zawkin Lalpa Nangmah avang zawkin ramtiam ka nan chu min la hruai thleng dawn a ni tih min hmuh tir avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh che ni. Lalpa, vawiini hian zing atangin ruah sur, Lalpa khawmual that avanga kal kan ni lova, Lalpa ruah sur reng mahse nungai Lalpa nangin i biak a i hruai tlat avangin vawiiniah hian ruah eng ang pawn sur mahse i hruaina hmunah chuan a sur asa kan sawi thei love. Lalpa i hruai piang te Pathian fate an nih theih nan i tih ang khan Zofa te hi I mi hruaite kan nih avangin i hruaia te hi i fate kan ni tih a lang chiang khawp mai. Lalpa kan duhthlanna ni lovin nangmah duhthlanna avang zawk leh a hruaitu thuawin avang zawka tiam ram ka nan min hruai thlen dawn avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh che ni. Lalpa kan tum ram vawiina kan tum ram kal kan tumna ram min hruai thlen avangin kan lawm a, kan haw lamah pawh Lalpa nungai hi Nungai hi Lalpa nangin ti chak leh la, nangin hruai leh ang che. Lalpa, nangin min hruai leh la, a kawng a ke a ke cheh kawng tinrengah pawh Lalpa, Peter tawh tluk sil thei a ni. Chung lakah pawh chuan vengin Lalpa hruai leh la, amah i hruaina eng atang hian Zofate hi min hruai a, min veng a, min humhim a ni tih ka lo hmu thei dawn a ni. Lalpa, ka lawm e, engkim hi i ropui lan chuan a nih zel theihna tana Zofate inpumkhat a, hnam pakhat inpumkhat, i chhungkua Royal Family kan nihna khawvel te hmuhah puanchhuah a nih zel theihna tana i ropui lanchhuah zelna tura min hruai zel tura lawm thusawi chungin chung chu khawnge min chhandamtu Lalpa Isu i hnena lawm thusawi chungin kan dil e. Amen. Hallelujah. Umm chibai ang a. Chuan lungphun vel hi ih kan chhiar dawn em i tihian tha do tih te ih paih te tih te hmar tih te khatiang khan lung sawm leh lung hnih kha a awm ta kha kha kan visit leng a maw ah chuan umm tunah hian lungphun kha kan han visit leh dawn a ni aw hei hi hmar hnam hmar pahnam lungphun a ni a a vaiin kan chhiar lo vang a ah. Hnam 365 hmar pahnam mah hian an awm a, chuan umm hei hi Lusei ah Lusei ah Lusei pahnam a ni leh ta, Lusei pahnam ah hian ah hnam 170 an awm an awm bawk a ni, chuanin ah kan kal zel ang umm hei hi Gangte aw hei hi Gangte. Gangte a ni a, Gangte ah hian hnam 57 an awm bawk a ni. Chuan kan kal zel ang. Aw, chuan hei hi Kuki, Kuki nia, Kuki ah hian hnam 81 an awm bawk a ni. Maw? Umm. Aw, aw chuan hei hi Ralte, Ralte pahnam a mi an ni ta. Ralte pahnamah hian hnam 102 an awm bawk a ni. Chuan chuan hei hi aw hei hi Vaiphei Vaiphei hnam a mi an ni ta. Vaiphei hnamah hian hnam 120 an awm bawk a ni. Chuan kan kual zel ang umm. Aw chuan hei hi Zomi Zomi Paite tiin an dah ta a Zomi Paite ah hian hnam hnam 324 aw hnam 324 an awm bawk a ni chu umm pahnam chuanin hei hi Guite aw a hrangin kan dah ta maw aw hei hi Guite. Hei hi Guite a ni ta, Guite hnamah hian hnam 39 an awm bawk a ni. Umm chuan hei hi Chawngthu aw Chawngthu Chawngthu pa hnamah hian ah hnam 39 an awm bawk a ni. Umm hnam han tihah khan pa hnam pa hnam a nih chu aw chuanin hei hi mivam aw hei hi mivam mivam a nia mivam pa hnamah hian pa hnam 72 an awm bawk a ni chuanin helaiah hian kan kal leh ang tihian umm aw hei hi mara. Aw hei hi Mara a ni ta. Mara pahnamah hian hnam 108, pahnam 108 an awm bawk a ni. Aw chuan hei hi ah lai chin kan tih ang chi kha an ni leh ta. Hemi chin lai pahnamah hian umm lai pahnamah hian hnam hnam 330 an awm bawk a ni. Tikhan kan han visit zo tawh a, tikhan kan haw tawh dawn a, hei ruah sura kawng a nal em em dawn a, a pi hi Ni e, sawi ta ang khan ka ngaihtuah khawp mai a, kal hlei thei lo kawng a nal ropui si avangin ah umm aw tihian ah a zawl te pawh hi lo hnim nasa tawh em em mai a ni ah tikhan aw a harsat lai tak ah a harsat lai tak kan kal a ni. Umm an haw leh tawh dawn a ni tihian zofa te inpumkhatna hnam lungphun a chunga uaral map pawh khi khi a lo sawi nasa tawh khawp mai a siam zawh hlei thei loh khawvel tana eng like to the world ni tura zofa te Lalpan min buatsaih a tumna number kha a nih avangin vawinia chuan khimi like to the world khawvel eng kan la ni thei rih lo sal kan la tang a ni tih entir nan khawvel map hi Zofate khawvel a la a la he bui mai a nih khi umm chuvangin kan la inpumkhat thei lo a Zofate khawvel a la inpumkhat thei lo a ni khi a rawng an kap dan te khi Josefa kawr rawng chi sarih. Hmanga a rawng te khi chei a ni a, khimi uaral map khi a la sawi but na chhan khi dah dik thei a la ni lo. Zofa te hi kan nihna ngaiah dah dik thei a la nih lo tih entirna a ni. Dah dik kan lo tum a, thei patawp kan chhuah a, tha leh zung tam tak sengin kan han bei a, mahse lal hun ruat bi a la kim lo a niang chu. Zofa te hi pum khatin hlawm khatin Mi pakhatah kan la awm thei lo va, kan la sawi bei bui a ni. Zofate hi tih chiang takin khimiah khian a lang a ni. Vawinia chuan Lalpan min hruai anga Bangladesh ah te, Myanmar ah te, Manipur ah te Zofate ah inpumkhata kan awm theihna turin Zofate ah Lalpa vantir ko a lo che a, meiah te, silai hmuah te a lo inlar a Lalpa chu. Chumiah chuan Lalpan min kohna chu a hre thei tawh turin vawiinniah hian min ko va. Mahse kha mi pumkhata kan awm leh kha Setana hlauh ber a nih avangin pumkhata kan awm theih loh nan kan hruaitute, kan hmar miril, kan mi, kan politician te hi sum leh paiin an han thlem leh anga chumi an thlemna hmang chuan Zofate hi kan nihna ngai a awm thei lo a, kan awmna turin hmelma hian hmel tha takin min bei a tum mek dawn a ni tih lai kha chiang takin kan lo sawi lawk a nih chu. Chumi atan chuan Zofate hi i harh ang u, i fimkhur ang u. Lalpan kan nihna tur anga min ko a tumna a, min kohna zawna kan awm theihna atana kan nihna ngaiah vek kan din leh theihna turin Lalpan Lalpa lam thlir reng chungin khawvel thil mihring lam ngaihtuah lovin Lalpa chung lam min kohna chhan lawm man hmu tura Lalpa chauh kan en a pawimawh tak meuh meuh a ni tih lai kha kan sawi leh ni rawh se. Hei Pingai hi a kalkawng hi a chhuk zawng hian a tlu mai ang tih hi ka hlau khawp mai. Tihian kan haw mek a kan thleng vat turah chuan ngai ila. Kan kal thla leh bap bap anga ti rawh ka nu. Aw thei kha kan lo ang ai liah. Aw helai hi nichinah a ramrah Sunhlu kan ei kha a tui em em a hei ah lalan a a a lo dawn a ni kan lo anga ah kan lo anga aw tikhan pawt kur lam aw kan lo dawn nia umm aw hetah a chung lama mi pawh hi a a a rah awm hlawm a maw he lam pawh hi aw ngawi rawh tikhan lo la pawt eng lo rawh aw kan lo vang aw heng te hi. Lo thei zat zat aw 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 kan thian te pawh kan ei tir dawn a he la kui thei leh fanghma ka phur a kha pawh lo ei rawh u ka tia ti pawh chi pawh awm a ni ka tia ni. Sunhlu a a a rah a teh teh nen a tui zek leh nghal a. A ram rah ei tur a lalpa min hruai hmasak a ni ka lawm tawp. Tuman an la ei ro lo ang hei chu. A nu ngaiin a ram rah ka ei a tia hei a tui em em a ni a te a te viau na anga a tui. Hei duh tawk mai ang aw lawh vak tur kha. Hei hi tah hian a then a zar ka ak bawk ang ka thiante ei ah aw. Umm pa enga te ei ah umm umm a pi hian vawiin hian van nei a inti ngawih ngawih mai a ni helai ram a tlawh a a ram rah sunhlu an ei te hi a lawm ngawih ngawih a ni. Umm a thar hmasa a rah hmasa ei tu te kan ni e a tia umm helai pawh hi kan lo lawk ang e umm heng te hi kan la lo lawk aw kan lo ang e helai hi ka ban phak a awm a kan lo leh lawk umm e ka lo teuh mai dawn e. A tui zek sia a va tui ve. Umm umm hei hei zawng hi hei zawng hi aw pakhat a tla kan la chhar ange umm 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 tihian nungai pawh kha chuk zawng kha kan hu phur viau a mahse Pathianin a hruai a ni nungai pawh umm. Umm sawi leh sawi tak ang khan fur chhiat khaw khaw chhiat karah khaw chhe hnuaiah Peter tan tih rual a ni miah lo mai mahse Pathianin a hruai tlat a ni umm ti ngai hi hian umm thil mak tak a ni inchhung dungah pawh kal tha hlei thei lo kha hei kal tleuh tleuh mai a ni. Pathian leh Isua nen chuan engkim tih tih theih a ni. Isua nen chuan engkim tih theih a ni tih kha a lang reng mai. Rinna in vawiin ni ah hian Lalpan min hruai a hei Pingai pawh Peter kum sawmsarih panga kal thei tawh lo tih ang hawl nena kal kha vawiin hi mak tak maiin a hruai a ni. Umm. Heti lai kan va rah tho tho chuan a sakna tura tlem tal thawh kan tum ve khawi lai ang e kan thawh tur tih kan hre lo a. Pa ni sa te min tia ruahin min tuah min do tir char char a. Hei kan haw leh chuan misa min pe leh a va mak tak. Lalpa that zia, sei zia, san zia, thuk zia tun nge sawi thei ang a. Lalpa kan lawm e tunah chuan a chho a ka kal ang ka thian ten min um pha tawh lo ang. Chaw kal zawt zawt ta mai. Ka kal thei tawh tiraw. Aw a kal zawt zawt ta mai a ni. Inchhung dungah pawh tiang hawl a kal kal hlei thei lo kha kal hem hem ta mai a ni. Chuan vawiin hian kan han sawi duh chu ka sawi ka sawi ang aw ka nu umm helai hmun kan va thlen tak si ah chuan hei ka nu hian ka nu ngai hian ah helai biakin sakna tur a hmun kan rah tawh si chuan ah tlem te mahni se hmeithai nu ina a thil pek a hlan ang khan tlem te hlan ka duh a ti a chu chu nakinah. Zoram thar Zofate lairelna inpui ah Gpay in emaw kan la tih turah ngai ang. Umm. Kan haw chiah hian khua a lo eng ta, Hallelujah. Lalpa ruah, Lalpa'n ruah hian min alpui thian kan nei lo a, kan thian turin ruah te min pe a, kan tam tawp kan hmuh dial dial a, chu ni lo ta se lua than kan than pui bang a kan hah lutuk. Aw hei kawngpui kan thleng chho tawh a, hei hi Zofa te Pathian biak inpui kawng kha a ni ta, hei kan thleng chho tawh a, hei pa enga hi motor ah ti hian min lo nghak char char mai a ni, ani hi chhuak thei bawk si lo va, a lo ning hle ang darkar eng zah vel nge kan zuk thang pa eng. Darkar khat zet chauh a nia. Aw darkar hnih bawr vel chu ni ai pawn a tam mai thei a aw nia ka rin aiin nungai nungai a kal thei a aw. Aw, a kal zawt zawt thei a maw puak pawh ngai lo khan a e heti nih si chuan thleng chho zel mai ang kan ti ta umm aw tichuan hei ani pawh dawh theih takin min lo nghak a ti hian a umm. A tikhan ruah ruah sur karah kan va kal a tikhan kan va kal thei a kan va hlen thei a kan thil tum umm kan thil tum kan va hlen a umm a lawmawm tak zet zet a min lo nghak tu pa enga te nupa chungah pawh kan lawm tak zet zet a lawmthu kan sawi ni se vawinia Thenzawl kan kal chhan te ah nungaiin thil a hmuh chak tlawh a duh chak thil hrim hrim te pawh ah a hmun leh hmang kan han thleng a thil engkim kan han ah ah dai fiah zel a ah kan lawm tak zet zet a ni chuan tihian hei hi a kalkawng a ni ta a helaiah hian sign board a lo intar a ah Zofa te Pathian biak inpui kawng tiin tihian a lo intar a chuan hemi hi golf course kawng a nia sawlai mai saw golf golf course kawng kha ah kha a ni ta chuan ti hian va kal kan tum kan va kal dawn mi kan tia mahse kal leh tawh loh mai ang u kan tia ti hian kan let leh dawn ta a ni ah engkim a min hruaitu lalpa chungah kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan han sawi ni rawh se kan kal dawn ta e. Calvary Calvary bulldozer an tih chu aw a brake nei lo an tih te chu a lo dik chiah a nih hi tum em em mi pangngai chu nia mi a tum a tum hle a ni aw amah Lalpan thil tum aw. Kha kha ti thei tur kha awm lo a Lalpan a chak lo kha a chak zia a thawi zia a entir theihna tur kha a lang tin a chuan a chak lo te a thlang a tih kha a lan ni em aw.